Tleirol pakhat chu motor hnunga phuar bia omin mi pakhat hian alo kidnapa hlau thawng taka omin tranpui tu kautum ma se au chuak thei bok si lo a kidnap tu pa chu abula engma thleng lo ang mai hian alo dinga hadam taka om turin hala hril zui talbuai nom zia nei lo ti hria in tleirol chu atang rei pei bik lova a kidnap tu pa ta tu abana om halo mukhiawa chu pa chuan motor hnung chu kharin atlan chhuah pui ta ni ni khat liam ta khan hion chuan an dora anu alo pui me ka kongkhar hnung lama chuak phein a thian nu ebi nen anin hmuwa ID card lem aron ken sak hionin ka thi night club a lunan manatuma an pahni chuan zana hun nuam tak an man dan tur ta soin an phur to hle ebi kal hnu chuan apa ron langin hiun hne na an tong a hriat vek thua soya anu hne na kar lem chung chang chu soilang mia lo turin hiun a hril bok a hriat chhuah vai chuan zana chhuah a phal don lowani apa chuan duat takin zung bun a pea in enkol thatura chain bungro deliver turin a chhuah san ta ni hiun chu dora alut lea anu ve thung hi chu apang lo takin nustrik ve takani zana a thian tenen len chua an dil chuan dar som ma honge ngei turin a hrila hion chuan ebi nen kan ni dona kan tlai dewang atia anu chuan alo phal sak ram zana hion chu ebi nen klapa chuan an kalduna voi khat night klapa akalna ani nge hion chuan nuamati hle a mi pachelo tak sipai thuama in thuamin zu alo so saka hion an chhai vel chuan alano panzia langin alai ru hle chupa chuan katan zan special takani hi tin phone mangin akal sana aron let le nu chuan hion chu akom ngai sot hle zante rein hion hian ho adu to a ma se ebi kha a mu zo reng lo chupa chuan ka thlang che tin anin phur ho ta ni ho konga chuan kara hian omri la ativela ma se hionin halo hniala atlai to lutuk ka chungten min ngai tuang tin a chang kalkonga chuan dingin phone man ka ngai hatia a chuk san hnu chuan an hnunga motor dang ron ding motor omna lam apan phei hnu chuan hionin a chuan na seat hnung lam aina police badge lem le uniform lem alo nual mai hioni hlau thong chu karata chukin atlan chenga la tuemo hian aron bo thlutopa ni khoshelvin aom zui ta ni atu ka chuan law enforcement officer bopan motor khalpain afapa halo beme ka atlan zeng hnu chuan sheriff le mi pakhat in bia awa hmuwa engthil nge thleng tia anzo chuan helai hmuna hian in nei tu pa in ruanga hmu wangin alo kawani ruang chu an en fia thuaka bopan helaya hian nangma chen mi om midangin an hrevem an ti chuan ama chia khossa ani ti le tu man an hriat velo thua soya chuta bob chuan a pistol phorin sheriff le in nei tu pa chu aka phlum ta mia mai hion ron har chua chuan traka mei chedang pahni nen an lo phura chuta motor chu dingin palian takin hion aron ena a hlaulu tuk chu ni khoshelovina om leta aron har chua chuan khuma an lo hen ka reng to lunabur chunga hoi kwalin inzaina room ni om taka alo omani nupakhat nurse ni om tak hian ron pan hnain a chiu luya amuthil hnu chuan hioni hliam chu a boi soma fai takin a bol le ngal hion aron har pa ngai hnu chuan amang rual meichhia lo om ve nualin thomhnoin ang an haveka chumi hnu chuan an vain an din tlartir thap bob khar ron kalin vokan boxa zote aron kenga an vultur theu thlang turin an tini anjinga an duat ber special big anti Svetlana chu an thlan masak tira
bopan thi indu lo chuan tlan chua tum reng su injing ami pon anun na achan pha to kha atia an vai chuan an hlau ema an zo te tur thawan pom ran hiun kha asela alo lamua bopan pan na in achan chin le ani na a hriat chian thu asoya vokan zungbun kha chu sakin bop chuan chol hadam ro inna thar turin a ngak che iming thar chu iden ani iming dik tak tu ma shil suang che atia hiun chuan akit nap tu te chu misual pol meichia shala sumdo nana mangthin an ni ti a hrethiam ngala bop chuan buaina isiam emo tlan chua itumani chuan I chung ten an tuarang ka hre chiang lutuk che ka ti kha atile chumi hnu chuan meiche dang te kha awazom ve a vokan an na thona tur kor alo sem diata hiun chu meiche dang pakhat kio nen an phur chuak ta ni nightclub a hruain meiche pakhatin alo hen kafa avuak hrep lai chuan vokan video in alo kovara an pahnih chuan lung che takin an trap zoi atu ka vokan hiun chu ador tu tur dang hna hruai tuma atlan cheta thut mai vokan manin a thut bet rana a phuar be lai chuan hionin mintran puiru tina au chul ma se vok chu police angin ain soya kan mi man tlan chuak ani hi tina hruai le a shem nan vok chuan thlung betin tapa a thut tira vurtam tak a leilu hnu chuan zankhua in tapa chuan a tirani kuma vei hnu chuan hian kio chia thian tha aneya anzinga thu ber Svetlana Khan azungbun kha halobun rengti awa hmuwa kio chuan Svetlana hlawom zia soin an mani mantu tenen hian an thotlan ngei a ring bokani zana nula ho chu vokan nightclub a hruai lea hionin a hna a zo fel hnu chuan a phei khok ker tui ti chiain a thuk rutak hiau mai an tan na hmuna om chu ngaya a nei deuh to a thlen hnu chuan a thian nu kio kha halo om tlat lo kio khuma lo om Svetlana in nawangin a chua bo thu alo shil zana Svetlana amuthil hnu chuan hionin phei khok ker tui hmang khan a bei thuta azungbun kha a chu sak du wangani vokan aron man hnu chuan a shem lea zungbun kha hmuam tirin a dol lui tir zui hion chuan meiche hovin an soi zui dan vok chu hrilin midang veng tur hian ka pui theiang che atia vok chuan kan tan tho I du mo alo ti deuh hu hionin kumsom pakwa katling ve toa hetianga nun reng hi ka khamani atia vokan lo hnialin a sela alu tir le zana an party na hmuna vok chuan hioni thil soite kha uluk takin angai tua atha chang dol tu tan thadon ria win a hria chuti lai chuan nula pakhat tlan botum awa hmuwa hioni nen kara chuangin an dun ngal hionin aum na hre chatin vok chu a hrila chumini tang chuan hion chu gang member ra chuan atel ve ta ni zana azungbun kha e chuakin asilfaya abun ngal atu ka vokan nula ho chu an hna thok turin ati hloma hion ero an ina hruai ho in chung hna a tho tirte te a chumi hnu chuan an office a hruai le phone call changin hna a thok to dona Svetlana in alo hmu chuan a thinrim ema hion hian a ai a odon wangani vokan min hnial reng su tin office atang chuan a chhuat tir Svetlana zo te a pe a office na tho dan le customer te biak dan vel chu a hril thuaka hionin engzat nge nula te kha an chiar hlom an zo chuan vokan customer ten an hriat thu soin amanzat ronzo tanom chuan min hril watang che atini hion hian nula an man tharte buai puin damdoya an sumdon na po apui ze la poisalut le chuak khoitu beranita nula kidnap le shalkonga hamo phurtulian ber Bob Khan police dang hena
an khua meiche bodan chungchang alo soivela chumi nu chuan detective Greer ron langin kum khatliam ta sheriff le mi pakhat tha ani dan kha alo la chui renga GPS atanga alan danin Bob po hi hatel ngei ti an lo hria chanchin an zo chuan bopan eng ma share lo thua changin akalsan zana hionin phone call dongin ador tu tur information aziak ngal zunga amanzat aron zo chuan midang anom leom lo ain phota dollar zaruk ani thu shilin vok ashil du thak lo atuka chuan Bob le vok tenen meiche ruang an da tha hova dila ruang an pai nu chuan vokan nunglama tangin Bob atukhuma aron vochora athat zui ngal hion hena chuan lauthong lo tura shilin an let le tani atuka hion chu gang member dang pahni bula shwaya pakhat jok chuan akit naptu tatu ang chiak kha alo la nei zui motor hnunga phurtu ngei kha ani ti a hre chuaka bedroom a lu dilin pindan pakhata chuan nau nei na man ruwa awa muwa room danga an lu le chuan a thian nu kio kha raipur loin alo om anin kwa vong nu chuan kio in an duat zia le note po a hrisel ti alo soirewa hionin ichunga thil thalo tak ti an tumani kapui theyang che atia kio chuan kadu lo an lamai tang to ti ka hria tin a chang chumi nu chuan Bob athi thu news an lo puanga sheriff le mi pakhat kha atha ngei ani ti an lo hre chuak to bok hokonga chuan ringlel rutakin vokan inchunga khan engei mu atia hion chuan nau nei na hmun a hmu thu kha soin note po an thral thin ti a hre chuaka vok chuan min phat san don nge don lo ka en chin du cheni tin kara an nula phur lai chu that turin atia akap man trap tin vok chuan silai alo chu saka katan irin om ti ka hria e tin akwa vong an tlan le zel nu chuan vok an ron khola nula te kha an nomna mundanga an son watangai ti ron soin tu tenemo an lo report ani an thlen nu chuan an mi man te kha hruai chuakin police chui theina tur file poimo zong an hal veka vokan hion chu anina hruai ho lein passport a hmelang ber thlang turin atia hion chuan nula ho kha khonge kan hruai don halo ti ve thung vok chuan Dubai ya tin a changa hionin vok a ril ru boi lai chu rem changa lain adam doi ti na tur a thun ruwa a hiblu nu chuan vok a boral zui ta ni hion chuan poisa tam tak passport le inchiu na dam doi ala kio omna khan hawakal ngal a thian nu lei an dil chuan halo phal lova poisa phut bel tlat mai kio chu minute nga chung mu a phal saka an ding chuak chu le hionin dam doi khan a chiu thuta chupa chu alet ngal top kio i omna kal ngalin chan chua an tum chuan alo du chia lova hionin inaute hi han thral dona sin atia chulai mun chu an chua san dun ta ni chumi nu chuan hionin anu avakhola an mit tui atla dun zoi akit nap tu te tho puin hion chuan a thian thaber le ama ain chan chuak thei ta ni